voinia kan zir tur chu integer chungchang le aman theina kan zir don ani thian pani hi an noma tu khat chuan in fiam line an bul maya tui chun chuan ba mawa an hanen chuan step hi lo om reng maya step a chuan an suk thla a tui chim chin chu hriat an chak ta em maya tuina chim chin chu 0 in an chin chia an chu chhawpa chuan an step chhona za chu chiar chhawpa zelin number an pe chho zel boka chimi zan chuan ruana sa takin asura tui chun chuwa tui tling za chu lo pung ve zel boka an thian tun chuan ma taka an thawa tui chun chuan ba en chuan tui chuan number 2 thleng alo chi ma tlangi bazat nuwa an va en le chuan tui chu 0 an chin chi an aya nuai te a chuan alo am dai to a phai chin chu hriat theidan kong an ngai tu le ta a tui theidang tur kan hri em le moya chuan number 0 aya nuai chu 1 2 3 a chin chi le in akama ne ti hriat na negative sign da tel zel arota a